chang 15 chuan hetiang hian kan hmu, In thinlungah Krista chu lal ah ruat rawh u, nangmahnia awm in beisei chhan zawt apiang che u chu chhang turin in peih sa fo ang che u, nimahsela thuhnuai rawlh tak leh ṭih dek chungin a sap tawng chuan always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope, reason for the hope hei hi a Greek tawng chuan apologia tunah thil ring tang a ti rin a chhan a kha apologia an ti a, hetlai atang hian apologetics hi a rawn chhuak ta a ni, apologetics hi ngaihdam dil a ni lo a, apology, apologia The reason for your belief, Thil i lo awi ta, Pu Masanga hmeltha ka ti, eng a ti maw? Kha ka sawi ngai ta a ni. Hei hi sawi turin inpeih reng ro, Petera chuan min ti. I in hnathawhna te, in zirna te han ngaihtuah ta ula, Kristian chauh awmna hnathawk emaw zir emaw kan awm em? Kan awm lo mai thei ni. Ring lo tu te nen aw, rin i rawn van phar de de a, ni chu van nei hle mai. Mahse i Eng nge metro in chuanpui te, taxi in chuanpui te, tute emaw ka ring lo tu te nen hianin insir in kan awm a, ngatinge Kristian i nih min rawn ti thut se engtin nge kan chhan ang? Vawikhat ke emaw kan kal a, rawn hit chho dem dem a chuan a rawn zu mer mer a inhlan ta i tih chuan amah kha chuan a hrethiam vak lo ang dik reng mahse a lo pawn chumi hla kan sak lai chuan min tui a rawn tla sauh a, a ni lo pawn Bible ah chutin chuan a inziak a, tih ringawt kha a dik vek, i experience chu thil dik a ni mahse amah tan khan a relevant deuh. Intirhkoh te thil tih bung thumah khan niin ka hria, bung li zawk nen Kristian hmasa te thil tih thin an sawina khan Awi awm takin chanchin tha an sawi thin tih awm. Kha khan min hle em em a kei pawh. Chuan Paula pawh kha han kal ta ila mi hnial kual thin a, Atheni pawh Athens ah Greek ho bulah fing pui pui bulah Areopagi tih Bible a lang khumi Marsil philosophy inhnialna hun puiah khan a kal a, mi a hnial thin. Mahse ka dahan zah lo takin enge thinrim inhnial thenawmnu leh thenawm inhnial ni loin with gentleness and respect Ama world view kha a present thin. Chutiang tur chuan Petera hian inring vek turin min beisei a, vawiin hian training ang deuhin kal ta ila, keimahni pawh min lo tibuaitu hriat thiam loh te pawh kan nei maithei, chhan thiam loh zawhna te pawh kan nei maithei, khang kha kan en chho dawn ang a, amaherawhchu vawi khat a tih vak hian a chian vak lo vangin topic pahnih chiah kan rawn thlang a vawiin hian panga paruk vel sawi a chak awm leh reng nen, mahse a tawpah hian zawhna leh chhanna hun kan hmang dawn a ni. Kan tlan par par ang a, ni khat chai tham kha minute sawm te te maw kan rawn chai dawn ni. Amahse tawpah zawhna leh chhanna interact tam te pawh kha tum ta ila, zawhna ka dawn hrin chhan thiam lo maw, hriat thiam lo ka nei maw, min tibuaitu thleng pawh khan sawi thei ni ta se. Vawinia topic pahnih kan rawn sawi tur chu pakhatna problem of evil. Hei hi hmanlai chang awm tawh nia aw, a history te pawh kan chhui ang a, Pathian engkim ti thei, thil engkim hria, tha famkimin engtin nge sual awm tir a phal mak khawp mai tawh. A pahnihna chuan science, he science kill God, hei hi mi debate na min ka copy nia, hemi scientism, DU a zir thenkhat chuan Kristian mite hi zahthlak lek lek tawh, a scientific lo em mai an ti a, classroom chhungah pawh Hemi rinna religion hrim hrim hi awi kan nih chuanin tlemin kan hniam min hmu hniam deuh, intellectual lo deuh ah min ngai. Science hian science chauh hi thu dik pawhna, thu tak pawhna an ngai tawh nia ka ti miah te chuan chu chu engtin nge kan Kristianna rinna hi kan chhan ang tih kha vawiin a topic hmasa tur chu nia chuan ka sawi nawn leh lawk ang zawhna leh chhanna hi lo inring rawh u i ti ti ang u. Le kan kal chho par par a ka sawi ang a tlanin kan tlan dawn ni problem of evil problem of evil logical taka an chheh chhuah dan chu hetiang hi ni Pathian engkim ti thei omnipotent thil engkim hria tha famkim in engtin nge sual awm tir a phal sual a awm tir chuan a tha famkim lo tih nan min awm i Ngatinge engkim a hriat chuan khawvel kha a siam sual a kan tu dawn tih hre tih a hre lawk thei lo mi? A nih leh engkim a tih theih chuan sual hi ngatinge tih tawh nghal vek lo? Sual a awm a, sual awm avangin Pathian chu awm thei lo. A eng emaw zawk zawk hi ral a ngai kan tia. Hei hi atheist ho in vawiin thlenga an tanfung lian tak a ni. Atheist interview engola a hmasa ber a. A rawn bring up chu evil a pawn suffering a ni ngei ngei ang. Suffering hi kan duh chilh hman dawn lo avangin chuan ringtu naupang deuh te a tibuai thin bawk a ni. Hei kan chhan thiam leh kan hriat thiam a ngai dawn a. Pathianin engkim a tih theih si chuan a ti a sual a lak bo vek lo. Engkim a hriat si chuan a ti nge siam tel. Sual awm tir a phal chuan a tha famkim lo tihna a mi kha kha chhan kan tum tur problem of evil chu a ni. He zawhna hi a rei tawh lutuk a hmanlai BC 300 sawmli pakhatna heti hun chu sema pawh la piang lo ni a rei tawh zia chu hetiang hun lai vel pawh hian an philosopher te Epicurus te khan an lo zawtin an lo chep tawh a ni an lo chai luai luai tawh a ni. Problem of evil hi sakhaw dangin an chhan dan eng eng la Kristian ah kan kan lak luh hmain a chhan chu tu pawn an chhan angai atheist ho pawn an chhan angai lo ngatinge kan nat theih nun hi an awmzia nei lo mi purpose nei lo na te hruai lut ta Hinduism chuan karma karma chu i life hmasa mi te emaw i thil tih sual ang zel kha i tuar ve a ni tihian a kual mum mum a kual mum mum a chhanna tha lo tak a ni ti tawp mai ang philosophical hi en phei chuan Karmic cycle tih vel hi chu a hma a ui a inbiak a chutiang kha tiang a thil ilo ti sawi tawh a chhe deuh deuh a tiang khan Hindu hian Hinduism hian a chhang hlei thei lo ni ti tawp mai ang. Chuan Islam hi chu pawm thiam a har reng i Salah if Allah is willing Allah rem tih zawng a nih chuan kan na mai ni a rem tih zawng a nih chuan kan tuar mai ni mahse Allah kha sual rawh biak vel peih awm lo ang reng. I khatiang ang khan an chhan dan a ni ve le ni. I eng ala thu thu ni mai tih khan a in submit a, a in submission lai kha chu a ropui mahse rilru a hneh lem lo a ni tawh. Kristian chhanna, Kristian chhanna chu tawi tein a tih hi kan sawi thui dawn a, Pathian hmangaihna ropui lutuk hian hemi concept pakhat kan chhinchhiah a, free will, Duhthlan theihna min pek avangin evil, sual, hi lo a ni. Pathian hmangaihna a ropui em mai kan sawi chho zel ang. Aw, a nghet tawp thiam tawk mai a. Pathian hi min hmangaih lutuk a, min phuar bet phal lo a ni. Kan duhthlan theihna min pe a, hmangaihna tuan tlingah chuan entir nan Andrew-a hian nupui nei ta a. Mi dang reng reng biak phal lo se a hmangaih tak tak em? Hmangaih tak tak lo tawh. A nih leh tih leh tih loh tur sual ti thei reng reng lo hian Pathianin min siam ta se min hmangaih tak tak em? Hmangaihna tak takah chuan zalenna min kan inpe ngei ngei. Pathian pawh hian min phuar kan phal lo. Chhal tu chu zam. Ka ti tawp mai a, chhang chu chusam hi lo awm dawn ta se, hetiang hian i duh ang angin a awm reng ang, step by step in a che dik khap reng ang, nangmah lo chu tumah melh lo ang, in duh em hetiang chhang chu chusam hi hetiang nan Pu Masanga nupui hi ni ta se, haw ve leh Pu Masanga hi coffee hetiang ah aw i bial ah vawi hnih ka lo chum, boxer reng ka lo chum che, mahse a ti ni tin a nang a nawm in ring em? A nawm, a nuam lo hrim hrim a ni khan tiang ringawt khan Pathian hian amah nena leng dun tur mihring te hi robot angin min siam lo. Hetiang cha chu nei ula ni hnih ni thumna velah hian in ban nghal ang. Ka fate pawh ui an ngen a, a pa ui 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 te lei ve ang an ti a, a nih battery hmang leh maw ka ti a, ka lei sak a, ni khat bak an lawm lo. A a bo thei a, a che thei a, ka ta ka ngaih phei chuan an lawm vek tur ang mai a, mahse khami intimacy kha a awm lo. Naupang pawn Khatiang phuar leh leh i robotic sual ti thei reng reng lo, a che sual thei lo, ui an duh chu e thei, e khum thei, khum a e thei, buaipui ngai dam lo thei, khang zawk khan duh si a ni, a chhan chu intimacy kha a awm tlat a ni. Chuvang chuan free will min pe a, duhthlan theihna, a dam kha buah che theiin a siam a ni. Keimahni pawh Duh duh ti thei se mai ka bum duh ta ila Pathian hian min rawn stop dawn lo, ka bum thei min siam na tinge min hmangaih lutuk a, min phuar reng phal lo. Kristian chhanna hi a ropuina chu Pathian hmangaihna ropui zia kan hmu thin a ni. CS Lewis-a chuan heti hian a ti a, Free will, though it makes evil possible, also makes possible any love or goodness or joy worth having. Pathian pawn free will a kan in enjoy. Keimahni leh keimahni thlengin min rawn kalsak. Amah nen fellowship turin min ti a, kan pianna chhan leh kan awmna chhan, the sole purpose of life, Westminster Confession an tih chu, to glorify God, amah nena leng a, amah chawimawi tur kan lo ni, and to enjoy him forever an ti bawk a. I Pu Masanga pawn Pi Eli hi a hmangaih tak tak na chu Pi Eli khan Pu Masanga lo hi mi zah vel a hnawl tawh a ni. Chuvang chuan a duh ber thlan a nih vang khan Pu Masanga tan hian hmangaihna duan te a lo ni ta lo. Chuvang chuan Pathian pawh hian option dang sual tam tak ti thei mawlh a, amah i thlan hi a duh tak chu a ni. Chuvangin free will, chuvangin sual te a lo awm a ni. Kan hrethiam em? So, problem of evil. Kristian te tan chu outworking of perfect love a lo ni ta a, Pathian engkim ti thei khan sual thei miah loin mihring te a siam thei. Engkim hria khan kan duhthlanna kan hmang sual dawn pawh a hria. Tha famkim khan sual a hua, misual te erawh chu haw phal lo. Chuvang chuan min hmangaih em a duhthlan theihna min pe a ni. Free will a rawn kha a lo ni ta a ni. Amaherawhchu Isua hian sual zawng zawng hi a ni leh sual chu chuti chuan a ti mai dawn mi. Mi sual deuh deuh te Mother Teresa leh hetah Osama bin Laden te kha a ni leh mihring in ang reng an ni dawn mi. Hetah Divine Justice a tawp a awm dawn mi. Isua khan sual a chim fel dan te hi rilru a khawih. Duhthlanna hmang sual te tan cross a mah thin. Evil a rawn tuar ve. Allah te, Hindu Pathian te ka biak theih miah lo chuan sual te hi rawn tuar ve lo a, mihring te engtin nge min judge thei ang? Isua chuan keimahni tuar ai nasa kan tuar ve theih reng lo, khen ve tum tawh chu an awm em? Chhema khen ve tum tawh che em? Awm lo tawh. Keimahni tuar ai nasa hmu second nawn sawi sak khami evil kha rawn tuarin Duhthlanna hmang sual te evil awm mek, sual awm mek in a rawn kal a ni. Chu chuan sual a rawn hneh vek. A dawp leh ah chuan khati khan a zo mai dawn lo. Divine justice chu a ni leh movie nen in hetiang in ti ve thin em, changtupa kha misual pa kha kha hmu vawn vawn che in ti thin em. A thi har kan tia sawk hrat te te vawn vawn che te hi kan ti thin tawh mahse divine justice Pathian rorel a zik lawk ah chuan an duh tawk in an sual ang a. Mahse tawpa rorelna chu thlenga Isua hmachhawn dawn. Setana a sual bulpui ber pawh engtin nge ni ang? Hmeiin a awm a, meidil a pahin a awm dawn. Sual hi a la tifai vek dawn. Ngatinge Isua'n sual a la tifai loh? Tunah hian an ti ang ei thil sawi chuan a la tifai loh chhan chu e, tifai dawn zen chuan kan thih ve vek angai, kan sual vek sia. Nakinah fel takin rorel dawn. Misual ban kah hun kha lo nghak tho phawt suh. Nakinah fel takin ka rel dawn. Hetiang khawp hian comprehensive deuhin Christian worldview hian problem harsa ber problem of evil chu hneh takin Isua hian a lo chhangin provision a lo siam a ni. Heti khan i a fiah lo ruai mai thei a mahse kan kal zawk zawk dawn ni hun kan hmang rei lutuk ang tih kha kan hlau ve bawk sia. I problem of evil mi hian an buaipui luih luih chu kan rinna ropui zia chu thiam takin min chhang a, Isua'n a tlanna thuk zia ka hlauh lehlin zawk chu hetiang ang ropui lutuk kan share hian sakhaw dangte ringlotute atheist te hian an hrethiam ka lo tih hlauh ring zawk a ni. Chuvang chu ka in challenge lo chu ka reason chu tha lutuk a ni chin a leader min ngen kha engtin nge ka sawi ang tih te khang chu kha kan buaina tur a ni nge hian nge a pahnihna kan lut leng a kan tlan par par ang tih he science kill God hemi hi a rawn lar chho na chu khami enlightenment 14 to 17 century vel zawh khan mi hian thil hi thiam ta em em a painting lamah te Engkim maiah khan science lamah te thil hriatna ah te ih kan lo changkang bawk bawk a, ih science application te eighteenth century a rawn lang chho ta a ni. Khatah khanin German philosopher lar em philosophy zirlai kan awm em? Aw awm lo ni maw? Aw German philosopher Friedrich Nietzsche chuan a lehkhabu The Gay Science ah chuan God is dead and we have killed him a ti. A sawi awmzia chu A hmanah chuan tree ka tla a, e enge kan tia, e Pathianin a rawn ti enge torch light a on a niang te te ti khan God of the gaps thil explain nan khan a hmang thin a ni. Natinge tlanga pawh Hindu mythology phei chu tawh dil apiang tu Rama maw zun a ni zel, e Satta, Bhimta tih vel hian an Pathian zun vek kha lo nia, chutiang chuan thil explain nan hian an lo hmang thin a ni. I khangtiang tak khan enge ruah te rawn sur a, Pu Vana te pawh kan tih ve kha, Pu Vana tap tih te maw Mizo pawn kan lo hmang ve tho. Science kan la hriat lo a, kan la explain thiam lo vangin a gap zel a han Pathian Pathian kan lo ti ta a. Amaherawhchu science te. Kan lo thiam ta a, thil te kan lo hrilhfiah ta a, Pathian hi a te tawp tawp a awm tawh lo an ti. An argument chu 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 a ni. Chuan hei hi mak ve ang reng. Time magazine cover ah hian milem, photography emaw milem awm lo a awm hmasa ber, issue hmasa ber chu 1966 a ni a, a headline chu Is God Dead? Tah chuan Friedrich Nietzsche-a thusawi a rawn buat a, a article pawh a soft copy nge nei chhiat dawn awm chuan vawiin a kum sawmnga pahnihna birthday chiah April ni riat manga reng sen khamia khan a chhuak a, chutah chuta tang chuan God is dead tih campaign lian pui a lo ta a ni. Science hian thiam tawh lutuk a engmai nge hian emaw thil chuta interview ah pawh chuan theologian ring thin ring lo ta tam tak an awm ta a ni. A birthday a kum sawmnana pahnihna birthday ah tak hian chu chu kan en chho dawn ta a ni. I Bible kan argument Eric a hi ka rawn sawn dawn a ni deuh a, kan rawn sawi duh ber chu hemi Biblical God, Bible a Pathian kan hmuh hi hemi God of the gaps, hriat thiam loh hrilhfiahna Pathian kha ni lo tia hmasa ber argument kan rawn pek duh chu ni ta a ni. Khami Mihring ten kan hriat theih loh Pathian in a ti niang kan tih zel Pathian kha ni lo engkim siamtu Pathian zawk a ni tih kha kan rawn tan tur chu ni ta hemi science hian Pathian a that mai ni loin a that an ti a keini chuan science hian Pathian ropui zel an ti a kan rawn ti dawn a ni chumi chu hmun takin lo ngaithla ula tin science hi kan zir kan zir chuan Pathian awmzia Kawt leh a ropui zia a rawn puang chhuak tih kha ka rawn sawi tum ber chu ni dawn a. I Fred Hoyle leh Eng Chandra tih bak hi Sri Lankan ve vek a ni Chandra hi. Hemi te pahnih hi NASA in NASA astronomers ropui ber te pahnih nia an thusawi hi lo en sin ula. An an quote pakhatah chuan life cannot have a random beginning. I science ina explain dan chu khawvel lo awm tan dan chu Evolution a tia tawh a, heta hian organic soup lian pui a awm a tikhan a complex tel tel a, complex tel tel a life form a rawn awm a tia engmah lo atanga rawn awm angin an sawi ta a ni. Amaherawh chu anni hian an awih lo nasa, the trouble is that there are about 2000 enzymes, the chance of obtaining them all in a random trial is one part in ten raised to 40,000. Khi mi khi express chin ka tum a, calculator ah ten a leng lo, lehkha pawn a pawh ziak dawn a, ziak teuh a engte hli kha i multiply char char a sing li a chance a tlem lutuk. An sawi leh dan ah chuan hetiang hian a nia, thli hi kan kawngkar ah hian rawn thaw thut se chuan Boeing 747 plane ah thir vel inzawmkhawm khan Boeing 747 plane thlawk thei rawn siam se chutiang ang vel a awih awm loh chance tlem chu ni tih khatia mah rawn awm thut kha. Chuvangin hei hian enge a entir siamtu a awm a ni. Siam lo a design tu a awm a ni. Siamtu a awm a, design tu a awm a, mahni rawn awm thei chi ni lo. Hemi enge fine tuning an tih te pawh hi khawvel hi hei enge guitar a ti dik chiah chiah herh ang mai hian a ai pawn a la turu hian a lo inherh rem a. Entir nan hei example sawmanga chu ka rawn tar chhuak a, sawmruk sawmsarih chu a awm a ni. Nuclear force constant hemi physics constant ho te hi lo lian lutuk za se kan lung thei lo, a lo tlem lutuk chuan kan lung thei lo. Gravitational force te pawh tlem te a lo danglam chuan kan lung thei lo, a san hlek chuan a hniam hlek chuan kan lung thei lo. Tiang zel khan I hemi arsi inhlan dan te pawh hi tlem in lo hnaih ta ila nunna a awm thei lo. Khang tiang zel khan thil mak lutuk, factor tam lutuk hi a chiah chiah lo awm ngai ni. Out of nothing engmah lo tanga rawn chawt chhuak a ni thei lo. Enge suggest? A suggest chu siamtu, design tu ropui tak a awm a ni tih hi ni. Sir Isaac Newton-a a ni hi Nobel Prize dawngtu khan Atheism is so senseless. When I look at the solar system, I see the earth at the right distance from the sun to receive the proper amounts of heat and light. This did not happen by chance. The true God is a living, intelligent and powerful being. A conclusion chu, Newton-a conclusion chu, a chiah chiah dan te ka en hian siamtu awm a ni. Pathian hi nung a ni tiin a au chhuak a ni. Siamtu ropui tak Pathian hi a awm ngei ni tih hi kan conclusion, kan argument chu ni ta. Hemi scientism hrim hrim, science is the only way to truth, philosophy vel leh hemi theology, faith tih vel hi a irrelevant tih rawn ti ngah pawh chu mahni lawka thi Stephen Hawkins-a hi a ni ve leh ta a. Amaherawhchu chu ani pawh hi peer review-ah te a lehkhabu The Grand Design a ni ngai reng tho. Kei te pawh peer review-ah chuan an ring hiam leh tak a ni. A lar a, a lar a ni mai a. Philosophy of is dead a tih te phei hi chu Grand Design a ziah tawh khan The Philosophy of Science tih a rawn ziak leh a, hei a in-contradict ve nasa a ni mah pawh hi. Sir Isaac Newton-a ve thung erawh chuan Physics law vel a hmuh khan, law of universal gravitation a hmuh chhuah khan engtin nge tih Pathian kan mamawh ta lo hei gravitation kan hrethiam ta a ti lo a, hetiang hian ni maw Pathian hian khawvel a lo siam a, va ropui em hian a conclude a ni. Stephen Hawking-a chuan engtin nge tih science kan thiam a, keimahni chu hian kan relevant a lehkhabu a The Grand Design a a tawngkam hman phei chuan we are the torch bearer of truth. A ti a ni. Mahse an conclusion kha inang lo hle a ni. John Lennox a ani hi Oxford a mathematician, Puma Sara ve a ni hi. Ani hi Cambridge ah khan Stephen Hawkins a te batch hnuai hnuai leh vel chiah hi nia. Ani hi in bih chian duh chuan ka fak khawp mai, a thiam a, a ril bawk a. Ani chuan heti hian a explain ve thung a ni. God leh science hi A inkal lo, a kal rual thei a tia, chu chu keimah world view pawh a ni ta a. A sawi dan chuan a insawi thiam bawk a, Ford Model T hi hmu ta a ni, car a rawn tlan ta chak chak a. Engvanga lo tlan nge kan tih chuan Henry Ford an a siam. Engvanga tlan thei nge kan tih chuan Law of Internal Combustion, science ni. Tunah Physics Law kan lo hre ta a. Khawvel virna chhan te, life form awm theihna chhan te kan lo hrethiam ta a, amaherawh chu a siamtu kan hnawl thei lo. A awmzia chuan khuang hi a rikna chhan, a frequency a in bounce vel a rikna chhan ka chhia a, amahin a lo awm tawp ka ti thei lo. Ka ngaihtuah tur chu tuman i siam a ni. Khuang kaih thiam takin a kaih a ni. Sana ka chhar pa ramhnuaiah e a rawn to hlawlh a ni maw? Tih a kal kual dan ka thiam ka ti tur a lo tu siam nge? Chuvangin a kal pawh thei a ni. Forty model pawh a siamtu a awm a, mahse a explain tu science a awm. Science chuan thil tam tak a explain thei. Amah chu a huai laia te, a hu laia te kha chu science pawn lamah a ni. Science chuan puma changa PLE hmangaih zia a explain thei lo. A ti khan limitation te te ka hriat ve ngai ta. I amah na sawi leh John Lennox a sawi leh tha ka ti kha chu tui a so ta a ti. Scientist pakhat an zawt a, nga ti nge so an ti a. Ani chuan a molecule kha enge a boiling point a thleng a tia a zuang a nih kha a ti a. A ni lo, coffee ka lum alawm. A chhan a huai a kha science hian a explain thei tak tak lo a ni. Kha vang khan science chu Pathian ropui zia hai chuan a. Tin science a kan luh chin chuan a siam daih ropui em Isaac Newton a conclusion ah khan kan lut thin dawn a ni. Le argument dang rawn pe turin Eric a ka sawm tawng a, kan rawn sawi tak chu e science hian Pathian a khat lo. Science kan luh chin tak tak chuan Pathian ropui zia kan hman chhuak. Khawvel ropuina kan hmuh hian siamtu ropui zia a rawn lang thin. Sa rawn ziak thin a sawi ang khan. Le Eric a. Engineering science thiam zawk ten tling bur mai a, i kan thlahrung viau a, amaherawhchu chu Puma Felan hi min sawm ve tlat sia, a sawi ang deuh khan science ai chuan GST tih vel te kan luh chu nasa tawh zawk a keini chuan, amaherawhchu i conviction kan lo nei ve na te, mimala testimony kan lo nei ve na te eng eng emaw te a awm a, chu chu i point 2 3 a rawn share ve ka tum dawn a, ani kha kan pu ber a ni a. A hun tam zawk kha la leh tur ngai ila, minute nga minute ruk vel bak kan la lo anga kan lut nghal mai anga tih note ah chuan ka sawi zuai zuai tawh a, hei hi tin note ah vawiin zingah thu ka sawi bawk a, i hmel te lo vai lo ve deuh nen min lo ning deuh mai thei mah chu min lo i bek hram hram tur kha kan sawm duh bawk che a ni. Hei hi kan huam hian kan counter tum chu ni ta vawiinah hian Kumar Fela khan a rawn cover nasa tawh em em a. Amaherawh chu hei aia specific deuh zawk kan luh theih chuan tih kha ih kan duh dan kha a nia. Kan han en thin a, mihring thil siam reng reng chu kan en thin ta. Ih ropui kan tih te, muai kan tih te, ih kan han appreciate dan reng reng hian a phena thluak awm, a phena concept awm, a phena design awm kha mihringah kan attribute thin a ni. A chhan chu a phenah mihring an awm thin avangin. Amaherawhchu, nature-a mihringin a siam ni lo lo chhuak ang chi te kan han en vang vang thin a, ih tuna hmua vel a rawn sawi ang khan ih science-in thui taka bik takin atheist ho inhana thin chu random in a lo awm a ni, a phenah intelligent design a awm hran lo a ni tih khan argument a ni a, chu chu counter kan tum dawn a ni, tunah hian tawi te tein point thumin counter kan tum dawn a. Ih chemistry background a ni a, chemistry ka zir ve thin a. Civil service kan luh hma chuan thiam phei chu kan ni lo a, amaherawh chu ih class kan kalna te leh kan hotu nena interaction kan nei ve na atang hian conviction te kan lo nei ve a, Pathian kan rinna kawngah chu chu ih MSc ka zir lai khan hemi chungchang hi rawn share ih ah lianpuiin ka rilru ah lo lut ve rawn share ve ka tum a, glucose molecule chungchang a ni a, molecule kan tih chuan chemical a ni mai ta. A technical lutuk nge maw tih kha ka hlau deuh lek a, boring ang tih kha ka hniam awm a nih kha chuan min lo hriat theih nan ngen duh bawk a. Amaherawh chu Puma fel rawn sawi khan ani chuan philosophical thil ang pang morality kha a sawi ta, kei chuan a science kha ka sawi dawn ta. Chuvangin tlemin a technical lo theih lo a ni tih kha kan sawi duh bawk a nih chu. Hei kan hmu ta glucose lo chhuahna chu photosynthesis a ni ta, photosynthesis chu primary school, middle school science a ni ta. Hei khawvela reaction pawimawh ber tih anga Chau thei a ni. Nunna inghahna a ni. Khawvela kan nun hi carbon based life forms kan ti ta, organic kan ti ta, carbon chemistry hi organic chemistry an ti ta, chumi inghahna bulpui reaction chu a ni. Hetlaiin kan hmu ta, i C6H12O6 hei hi glucose molecule a ni ta. Hei hi i kan energy Nun, activity, kan neih theihna tura keimahni biological system a fuel a ni ta. Chuan a dawt leh chiah by product hi oxygen a ni ta, kan hip tur a ni bawk ta a ni. He mite pahnih hi khawvela nun nawr kaltu a ni ta. I reaction simple deuh anga lang, basic deuh anga lang, mahse a phena advancement san zia chu chu ka rawn share duh a. Glucose molecule chu hei hi a structure a ni a, Fischer projection an ti a. I 100% in a dik lo a, a structure an rawn present dan hi. Mahse la ka rawn sawi chhuah duh chu i glucose chu kan hre hei vawt deuh deuh kan tih ang chi hi ni mai ta, carbohydrate monomer simple ber a ni ta. I mak ve deuh chu nature ah hian i hei kan natural khawvel ah hian I chiral systems, chiral molecules an ti ta. Khilai khian kan hmu ta, tuna ka rawn sawi tawh ang khan science khawvelah chuan carbon hi pawimawh a ni, carbon chemistry hi. Nunna kan tih hi carbon a innghat dil a, thui takin kan sawi dik ang. Organic chemistry kan tih te hi a pawimawh em em a ni. Pharmaceutical industry, medicine industry kan tih te hi an inngahna chu carbon chemistry a ni a. Hei hi i organic molecules a I a fundamental ber pakhat a ni, glucose molecule hi biological system ah thawh hlawk em em a, a basic em em a ni. Engtik lai pawhin thlai hrang hrang ho hian i glucose leh a isomer hrang hrang hi an siam chhuak reng a ni. Entirnan bawnghnute a galactose kan hmuh ang chi te hi glucose ang chi tho a ni a, carbon pakhat vir kual a ni ta. Chuan khawizu a kan hmuh ang chi te hi fructose a lo ni ta, carbon pakhat vir kual a ni ta. Ka ti viat nasa lutuk ang tih a ka hlau a. Ka rawn sawi tum leh chu hei hi chiral molecule a ni ta. Chiral molecule kan tih chuan khi khilai hian kan hmu ta, ih carbon paruk a awm ta. A chung ber leh a hnuai one leh six tiang lo khian two, three, four, five tih khi ih carbon atom hian ban pali nei. A chhan chu medicine leh pharmaceutical industry a biologically active molecule ho hi chiral center nei an ni thin ta. Chu chu ka rawn sawi chhuah kher na chhan chu ni ta. I MSc kan zir lai khan kan professor in i a sawi class a sawi ka theihnghilh thei lo chu i researchers ho te laboratory a researchers ti ho te thiamna zir a ti ho te hian i hemi ang glucose molecule ang hi chiral centers pathum zinga pakhat control ringawt a laboratory a synthesize pawhin thil har lutuk thei lo tluk a ni. Tiin a sawi a, chu chu keini a thiam zawk sawi a nia, chumi ina sawi chu a rawn sawi chu nature advance hi kan la hriam, kan la hrethiam tak tak lo a ni a ti a, chu chu nichina Puma fel rawn sawi kha a ni a, i random a ni thei lo a ni, hetiang ang i plant systems thlai hrang hrang ten engtik lai pawha glucose leh a tlukpui molecules ang chi awlsam taka an han synthesize reng te hi vawiina khawvela laboratory advance ber kan tih te pawhin a la tluk lo a ni. Chu chu a phenah design a awm a, a phenah intelligent design a awm a ni, a motive tha a awm a ni, random a ni lo a ni, chance a leh a ni lo a ni tih kha ka rawn share tur ni ta a sela. Chuan a dawt leh ah chuan Puma kha khan a rawn cover tawh a, tawi daih ka sawi tawh ang, fine tuning a rawn tih chungchang kha a ni ta a. Hei hi physics lah chuan kan hria a, science lah chuan kan hria a. Hei physical laws an derive dawn chuan entirnan gravitation chungchangah te pawh proportionality constant a awm thin ta. Khami proportionality constant tih equal tur kha chuan ih a proportional thin ta. Proportionality constant tih equal tur atan khan hetiang fundamental constants ho hi lo chhuak thin ta. Entirnan velocity of light kan tih ang chi te ih Einstein-a equation te kan hria ang a, energy equals mass into velocity of light square te an ti ta. Hei velocity of light eng kal chak zawng An tih hi thil constant a ni, a relative lo, a absolute constant a ni ta, thlak danglam thei tawh lo a, i second khat chungin kilometer nuai thum a kal thei ta. Chuan Nicena a rawn sawi ang khan hetiang ang ho fundamental constants physical khawvela kan hmu ho hi a precise em em a ni, a value hi a exact em em a, a play kual thei miah lo a ni. Heng ho hi a awmzia chu a phenah hian design a awm tha tihna a ni ta, intelligence design a awm a ni tih kha a point ta a ni. Entirnan I 1970s chauh khan researchers pahnih Barrow and Tipler an awm a, chung ho chuan research findings an nei tawh ta. Chutan hmuh chuan chu entirnan gravitational constant kan tih ang ringawt te hi a value hi 6.67 into 10 to the power minus 11 newton meter square per kilogram square lo ni ta. Khimi value ringawt te khi chhe te a kan tih san chuan hemi i planetary systems lian pui pui inhimna te en nasa hnu khan solar system te hi collapse dawn a ni. An ti ta atomic system thlengin a a lehlamah chuan khi aia tlema chak lo lehzual chuan kan solar system engtin nan khawvel in nia hel kual dan te, thla in khawvel a hel kual dan te hi a panpui a tang theih dawn lo a thlawk sawk dawn tihna a ni ta. Awmzia chu heng values phenah hian design a awm ang tih scientific tak pawhin logic tha a ni a, chu chu illustration kan rawn siam leh theih pahnih a ni ta sela a pathumna chuan biology lampang Ni se, mihring genome, genome chungchang hi ni se, i genome kan tih chuan genetic material awm khawm a ni ta. Genetic material kan tih chu biological traits generation atanga generation inthlah chhawn theihna hi a ni ta. Hetlaia kan hmuh wire hi Dna kan tih thin deoxyribonucleic acid a ni ta, hei polymer a ni ta, chemical chain lian pui a ni ta, entirnan polythene kan tih te pawh hi ethylene in link khawm a ni ta, ka tiang deuh tho kha a ni ta. Hemi i dna segment thenkhat hian kan generic kan genetic trait tur, kan biological character tur a keng thin a ni. I entirnan kan sam sei zawng tur te, kan hnang len zawng tur te, i kan taksa len zawng tur te, khatiang zawng zawng kan biological trait hi hemi genome ah hian code fel tak niin a awm a ni. Sangha chakua sawmriat chho, Sangha chakua sawmkua chho ah khan international project a awm a, The Human Genome Project an ti a. Chumi na an tum chu mihring genome ah hian eng character, eng pu character eng zat nge awm a, a coding hrang hrang te engtin nge awm tih kha zir chhuan tum a, 25 ah khan an an findings kha an publish tawh a, ih genome kan tih chuan hrim hriat thiam theih dan tur chuan instruction manual ang hi lo ni ta a, instruction manual kan han keu ta a chhunga paragraph te sentence hrang hrang te hi genes kan tih ang chu ni ta a, chu chu mihring ina kan ruamam tur kan biological constitution tur khami I message thawntu kha ni ta generation khat atanga generation dangah chuta an pu ber chungchang chu sawi tel tha in ka hria a, i a ropui em em a Doctor Francis Collins a i hei hi hmun thenkhatah te patient ka share ve tawh thin a, hepa hi Pathian awm ring pawh a ni bik lo a, Physical Chemistry zir thin a ni a, chumi Physical Chemistry zir hnu chuan Medicine ah a lut leh ta a, practice atangin a patients te ho in a zawh nan zawh atangin Pathian a hmu a ni. I philosophical takin zawhna a inzawt chho a, mihring a kan hmuh tak CS Lewis a lehkhabu Mere Christianity tih te kha a chhiar chho ta, a morality te kha a inzawt a inzawt ta, tin, a hnathawh science khawvela a hnathawh a laboratory a thil hmuh te nen a han phai phin a, Pathian a awm a ni tih a ring ta a ni. Human Genome Project chungchang an khawih ah pawh hian I deoxyribonucleic acid te genome ah te Pathian ina mihring ruang am tur a dinna tura design a awm that zia, code a awm that zia, kan inthlah chhawn theihna tura code a awm that zia hi Pathian language a ni ngei ngei ang tiin a rawn conviction a rawn nei ta. Lehkhabu a rawn ziah phah a ni. Dna, the language of God, a scientist presents evidence for belief tih a rawn ziak ta. He quote hi a rawn nei phah ta a ni. And the God of the Bible is also the God of the genome. He can be worshipped in the cathedral or in the laboratory. His creation is majestic, awesome, intricate and beautiful. Tiin a rawn sawi ta. A ropui em em a ni. Chumi awmzia chu keini ina i sermon kan ngaihthlak te, camping kan kal te, crusade kan kal piah lamah hian miin laboratory a hna thawhna te, Biological experiment kan tihna te, chemistry an tihna te hian Pathian imprint kan hmu thin a, Pathian zawn nan, Pathian hmuh chhuah nan lo hmang thin a ni tih chiang takin kan hmu thei a ni. Chuan he Augustine-a thusawi hi ka lo dah ve hrim hrim a, People travel to wonder at the height of the mountains, at the huge wave of the seas, at the long course of the rivers, At the vast compass of the ocean, at the circular motion of the stars, and yet they pass by themselves without wondering, a rawn ti a. A awmzia chu, keimahni mihring ruanga mah pawh hian he khawvel zau zawha kan thlir a, nature a thil ropui kan tih te piah lamah hian keimahni ah pawh hian Pathian mimpuiin ropui a awm a, a phenah hian design tu a awm a ni tih kha a rawn sawi chhuah tumna a ni a. A tawp atan chuan Kolosa a mi hi ka rawn dah duh a, kan thu khaikhawmna ni sela, Amah chuan engkim siam a ni a, vana awm te leh a awm te nen, hmuh theih te, hmuh theih loh te nen, lo thut pah te pawh, rorelna te pawh, lalna te pawh, thuneihna te pawh, engkim ama siam a ni. Ama ta tur bawka siam a ni. Tin, ani hi chu engkim awm hmain a awm reng a ni. Amah chuan engkim a ding haw bawk a ni. Philosophical tak pawhin, scientific tak pawhin, Pathian, Bible-a kan Pathian kan rin hi chhanna kan hmuhna, a inchhunkhawmna, a infinkhawmna a ni tih hi Kolosa khua mi hian an tirhkoh pawl leh ka tunah hian tirhkoh pawl an claim hma kumah khan a lo siam tawh a ni tih kha i ka rawn sawi tum ni ta. Silkhang ho zawng kha ni se Goa fel kutah le leh tum la. Zawhna pathum ka nei a chuan hmasa berah chuan A first ah khan problem of evil ah khan kan Christian a kan chhan ang kha chu basically chuan free will kha ni mai khan ka hria a, chuan khami ah khan tlem a fundamental leh deuh hlek zawk ah khan inbuh chu ta ila free will kan nih khan evil commit tur khan thlanna kan nei tihna khan a ni ta, mai chumi bakah khan evil kan commit theihna chhan kha chu evil commit tur a awm vang a ni ve tlatin ka hria. Example atan chuan van lamah chuan evil commit tur a awm tawh lo a, awm a ni evil commit tur kha. Chuan khami kha innately in a rawn awm ve tih ange heng evil hi tihlah Pathian min siam ang khi Pathian siam ang tih kha ka chawlh a pakhat min tan se chumi support nan chuan Lucifer a pawh a tir chuan tha ania kha ka tang khan khawi emawni a laiah khan evil kha rawn in develop ve ngei ngei chu a ni ta. Chuan pahnihna ah chuan free will Kan nei kan tihna chhan chu leiah chuan tha kan ti thei a, thil tha lo kan ti thei. Khami kha ni ta, khami logic hmang khan van lamah hian free will a lo awm ve tih kha ka zawh a, pahnih a ni ta se. Pathumna tan chuan Pathian characteristic pakhat zing ami omniscience ah khan kim hria ni a, khami kha free will nen hian a inkalh em? Mutually exclusive a ni a, chhan chu thil Vanram ka kai leh kai lo tur hi Pathian in a hre ta, khami kha paper ah hian ziak ta se phone card ah hian a dah ta, khami khan a thleng dawn ta, khami a thlen kha chuan free will ka nei thaw em tih kha khami zawhna kha. Aw, i zawhna kha a tha lutuk. Aw, a bul tang an chhan kan tum anga nakinah i dan hotute pawn tur leh rawn eng lo ta se rawn chhang ve ta se. A hmasa ber i zawhna kha i evil ti theiin kan awm ta, evil a category kha Engtin nge rawn chhuah a, engvang a awm nge? A tih lai tak awm hi kha han luh chei ta ila. I sual kan tih hi a hmasa berin evil a awm tih kan pawm dan chuan atheist pawh hian an pawm vek a ni evil a awm tih hi. Evil a awm tih kan pawm dan chuan good a awm tih kan pawm ngei ngei ngai ta a ni, a contrast na kha. Chuvangin Pathian awm hi evil awm hian a hmasa berin point pakhat lawk tlem leh sial deuh mai thei a. I Pathian awm hi rawn proof zawk a ni, a ti buai ni lovin a hmasa berin evil a awm chuan if there is such a thing as evil, there must be such a thing as good, if there is such a thing as good, must be a moral law, moral law awm chuan moral law giver awm ngai ta, Pathian kha ni ta a ni. Tah khanin sual kan tih reng reng hianin i Bible in a min hrilh dan chuan i pawlh dal a maw lem a maw Lucifer pawh tih dertu ni ta, Pathian opposite reng reng kha ti hian Pathian kha awm tawp a, amah kha tha famkim a ni a, mi famkim a ni tawp mai ni, engkim kha a famkim a, amah oppose zawng zawng kha sual chu a ni ta a ni. Lucifer-a khan free will hmangin Pathian oppose kha a lo thlang ta a, a mil te pawh 25% a ni kha, ama rualin thlakin an awm ta a, mahse chutah chuan sual lo pianna chu, sual lo tanna chu Lucifer-a'n Pathian ai ropui a tum a, a opposite na rawn thleng ta a ni. Chu chu origin of evil lo ti ta ila. Chuan khawvelah hian evil thlang thei kan awm avanah engtin nge tih lai taka pawimawh lai chu Bible chhiar hun a ngai ta. Lucifer-a hi leiah hian grounded in a awm. Hei naupang kan hrem a room a kan kal hnan ang hian lei lalpa tiin Isua pawh khan thlenna a tawh lai khan a address a ni. Lei bakah hian control a nei dawn lo. Vanah hian tunah hian Job-a kan hmuh chuan seat a la nei ve rorelna ah. Pathian nen khan an la inbia. Job-a khan kan chhiar em? Khu khu i hmu em? Khu khu na tuarin ka awm anga phat ang che tiin negotiation an la nei a ni. Amaherawh chu nakinah chuan a lo kal leh hunah khan engtin a thuhman an chhiar chuan tlangkhum lai lawkin a awm a, phak chhuak leh rei lo te lal leh a hnuah mei ni lah paih in awm ta a ni. A thil tih theihna zawng zawng kha tawp tawh dawn a, nang leh kei hi kan van nei a, Vanram kan kai chuan Setana thil tih theihna a nei tawh dawn lo. Evil hi a category chauhin Isua hian a thiat zawng a phum tawh dawn a ni. Chuan a hnu leh a i zawhna pathumna kha free will leh aw omniscient kha kha keimah a conviction ah chuan a inkal lo mai ni loin a in man kai ka hria. A chhan chu i thil engkim Pathian kan tih rual pawh hian ngatinge hmangaihna leh engvangin nge A inhmangaih theih kan tih chuan hemi thenkhat kan rin dan te pawh ni lo mai thei a, mahse sawi ta mi mi nge Trinity hi pawimawh a, inhmangaih tur chuan entirnan an Andrew-a hi hmangaihna a tih ti ve ngawt tak a theih loh tunge hmangaih a mah leh mah maw mahni leh mahni inhmangaih chu enge enge mi self-centric deuh a ni, mahse Pathian hi a inhmangaih kan tih chuan pathum amah hian a awm a, amah khan A famkim sa a, in hmangaih thei pa leh fapa leh sa chu in hmuh ta a ni. In hmangaih famkim te khan hmangaih famkima i mihring te pawl khan chak ta a ni maw? Amaherawh chu khatlai takah khan an tlu thei leh an tlu dawn leh Setana na thlem anga Pu Mafela hian choice a nei a, Setana lama kal emaw hetlama mi a hre vek a. Mahse tahan a tinge free will min pek tlat si, hre chung siin a tinge tih a hre lo a ni lo maw? Tih lai tak kan zawhna kha nichina kan chhangna khan kan rawn cover hmangaihna tluantlingah chuan kan kan fapa te pawh ni tawh hei fapa pahnih te nei ve tawh a entirna pawn chhuah te chak em em se a tluna thei tih kha ka hria mahse ka khuah kher reng chuan ka hmangaih tak tak lo han kal vel se maw a duh duh kha va ti se mahse lawm takin rawn let ve se tih kha ka hre reng a chang chuan Thil an nei te pawhin an dam loh pui dawn tih te pawhin kan hre deuh reuh nu leh pa nih chuan an nei lo zawk in an lo hre ta. Ih khatah khan kan hrilh a kan nei chu cake chu tha, chuvangin a revelation a awm ziah. Pathian hian kan tana tha leh tha lo hi a reveal a, hei bungsawm busawm ruk paruk ah Bible kan ti ta a ni. Revelation a nei. Amaherawh chu mi rawn khuah kher lai takah kha chuan free will in pek lo erawh kha chuan ih a hre reng mahse, Omniscient ni mahse eng a inkalh lo ang ka ngai ve chu. Ka ring sawi tel dawn. A chhang em tikha aw i hetiang a inchhang hi maw a famkim lo thin lutuk a duh leh chawi ah te min la sawm dawn nge. Zawhna ka lo ngai. Rawh sawm reh sawn. Zawhna awm lo lutuk a ni maithei a, keini Krista Kristian tan chuan chua kei ah hmang ring thei thil a ni loin thusawi zawng zawng ah khanin siamtu dik tak a ni zia te thil siam ropui zia te kan ngaithla ta a, mahse hemi ah hianin Siam ropui takin tu tu siam nge ni ta ang le tih hi eng nge explain chu a tih aw answer chu har a mahse nge khami i ngaihtuah chhuah rual a eng nge thil chu a lo lang hmasa ber tih zawngin i awm ta se pakhat chhana ah chuan hei te an awm thin a Pathian chu siamtu ni lo a siam siam siamtu ni lo a siamtu ni tih an awm thin a kha kha eng nge i rilru a lo awm hmasa ber a ni. Aw tuna mi kha ka rilru a awm hmasa ber leh conviction chu nia kan sawi zau deuh deuh a nakinah chhang leh duhna pawh kan chhang ang a i Pathian hi categorize a awm em em a ni hriat chian loh chuan thil reng reng hi hriat chian loh chuan thil ropui lutuk chu categorize hei vai te pawh an tlo tih kan hre lo Mizoram atangin vai kan ti vek mai a tlem a hnar hun sang deuh tlem a chu vai kan ti ta vek mai a ni. Pathian kan tih pawh hi kan rilru awm Pathian nge Bible a Pathian hi kan kan categorize tih lai takin pawimawh a, chuan khami category ah khan Who made God? God made this, but who made God? tih kha zawhna valid lutuk tunah chuan a inzawh vak a ni ta a ni. I zawhna kha enge kan zawh aiin zawh vek tur zawk a ni. A zahthlak lo reng reng. I doubt nei te Pathian a lo zawk a thil kan ngaihtuah tihna a nia. Mari chungchang bak a sawi sei dawn lutuk. Khatah khan Pathian hi nichin argument tho kha ka conviction chu Pathian hi siam a ni lo. Entirna Pu Sema hi Chair ho hian chair tam tak i hmu ta, chair hi tur leh hetia zum khawm a ni, factory product a ni. Eng factory product nge ti ta se Pu Sema hi chair ho hian eng nge chhanna? Chair a ni ve lo a, factory product a ni lo. Natural reproduction a rawn piang a ni. Pathian chu a nih leh Bible in engtin nge a tih? Eternal being a ti. A awm reng awm reng meaning mihring anga kan lo classify khan a buai zo thin ta a ni. Khatah tak khan Pathian i siam a ni lo a, siamtu ni a inthlir a dik tak mai kha kan ngaihtuah thui theih dan tur chu entir nan i kawr te pawh hi tawh khawiah rah nge ti ta se rah ni lo ta thui khawm a ni. Khami a category lai taka Pathian hi mihring category kan dah chuan siamtu nei ve tura assumption awm ta a ni. Amah chu amah category tak tak eternal being a ni na. Chuvang tak chu ni hei kan phu taka kan biak siamtu nei leh chho chu nise a siamtu zawk kha kan zawng zel a kan zawng zel anga nia upa ber kha kan be mai thei a ni. Chutiang ni loin Bible in eternal being a ni Johana buk khat Chang khat chho te khan chhiar emaw a ar tum in ah hian Pathian awmzia Isua pawh hmaan atanga awmzia rawn ziahna khami eternal being a nih zia kha a huai chuan hriatthiam har ang. Mahse hriatthiam awl deuh hi Pathian nei lo tur. Hriatthiam awl lutuk chu boring khan a ropui zia kan hriatthiam loh tak te hi ropui na a ni. Aw a chang em? A dang a lawm em aw? Aw hetah hian mahse kan zawhna kan dawm te hi kan dawng tha lutuk aw. Zawh dan tawh pawh thiam chiah lo mahse rei tak chu ka lo ngaihtuah ve tawh thin ania. Isua Krista kan tana thihna chungchang daih ah hian Judas Juda Israel kha Pathian in hmang ta se hetia hetia te kha rawn hmang daih ta se kha khami a hman loh kha chuan min tlanna kha a thleng thei dawn si lo a engtin nge ni ang a phat loh chuan Isua kha an man dawn lo an thleng bet thei lo a khami ah tak khan enge an thih dawn thleng khan judgement enge a tawpna zawng zawng kha Judas khan a tuar ta vek ta kha engtin nge Kan explain a aw i sawi kha i hemi philosophical philosophical debate ah hian thu bul tur a nia. Predeterminism i khami Juda Iskariota kha Pathianin a lo ruat lawk a, khatiang ti reng tur khan a lo design a, enge thil dang pawh ti miah lo a pian chan chu Isua hman tir tur leh thah tir tur leh phatsan tur kha a ni mai em? A chhan chu Isua khan Bible a kan en chuan hre lawk ang khan i tih tur chu ti rawh te ti ta. E, min phatsan tu tur chu uaiin ka sem ang a chhan ka pek hmasak ber hi ni a tia Judaist kan lo dava lava pe a. A hre lawk deuh reuh bawk sia, ka tlai ka buai thlak deuh ni, ka hrethiam em a zawm na kha, ka hrethiam tawh. Mahse hetah hianin i hriat tur pawimawh deuh chu Pathian a ni a, foreknowledge a nei ni, thil lo thleng tur a hre lawk thei. Mahse thil lo thleng tur a determine amahna kan kut a phuar lo kan tih ang khan Judaist kan ruat a kut kha Isua phatsan ngei ngei tur a phuar a ni lo. Free will engkim kan nei ang hi nei ve thap. Isua khan a lo sawi lawk thin a leh a lo hriat lawk thin na chu Pathian a ni a, hriat lawk theih nan a nei. Entir nan Sema hi hrechiang ta em em ila, A awm a, Darsawma leh tual anga hmu dawn tih ka hriat chuan Darsawm velah chuan room-a luh khan thil dang ka ti ve mai ang. Phone knowledge ka nei. Mahse muttirtu kha keimah ka nei ang. Ni lo. Judaist te rual pawh kha keimahni an khapin thlam thei tih hmun a awm a, thlan tur dik pawh nei a, a dik lo zawk sum a thlang a. Mahse lo tlai lutuk ta se a in duhsawh khan a in awk lo a ni. Kha kha Pathian tih tir reng a mi? Ni lo. Mahse Pathian in a hre vek em? A hre lawk em? Hre lawk e. A chiang em? Aw. Pakhat kha ti leh lo mi? One last round a ni. Sa in bel lut em? Aw. Zawhna pakhat leh leh aw maw hetah hian chuan a tawpna kan ti tawh mai dawn nia. I bulah khan ka lo thil ve mai ang. Ai, chinah khan i Lucifer kha evil in chan na nia Pathian engtin nge ni kha Gabriel ai pawha a ropui zawk. Kha nia, vanram ah lo inṭan bawk sia, vanram ah awm tawh dawn lo kan ti bawk sia, engtin nge lo nih theih tilai taka zawhna ropui deuh ah zawhna ṭha deuh nei i kan sawi zawk kha a time lai te kha pawimawh ta a ni. A tir chuan Lucifer-a hi Bible kan ina kan chhiar zel chuan angil ropui ber Isua thih tur tham a ni. Amah pawh kha Pathian hnuai chiah angil te ropui ber ti ta ila, Influential ber hmel tha bawk si kha ni ta a ni. Chu chu van an cheng ho ta a. Khatlai tang khan i Pathian do turin mahni lal thiam khan a awm ta a ni. I chuta tang chuan engtin nge ni kha Bible a inziah zel khawvel a paithlak in a awm ta a. I chutah chuan nakinah chuan Isua khan Lucifer-a kha hetah amah chu dah thatna tur meitila dah tha dawn a ni. Meitila dah that chuan vanram access nei tawh lo. A thaih lai taka pawimawh a tluk lai kha chuan a ngil a ni, khawvel a paithlak a ni. Nakinah chuan meitila dah that a nia, vanramah evil a awm tawh lo ang. Nakin hun kan sawi ngai ta a ni. Entirna, Sema hi tunah hian ka inhmu a, nakinah chuan note ah a kal dawn a, ta hian a awm tawh lo ang. A hun kha pawimawh tunah chuan a la awm. Mahse nakinah i note pass a move rual rual in tah hian awm tawh lo lo ti. A chiang em ti khan note kha mei dil ka ti nan miah lo. Ka zawhna kan la tawh lo mai nga hun te ka la leh ta tawh te hian tawngtai a eng emaw hetiang ang lamah interaction hi chu hei eng te awmasa te nen a inhawng reng a emaw phone te pawh nen pawn inzawt hreh lo ila tin doubt nei hi pawi lo zawhna zawh hi pawi lo ka nun chho hi ka en a Ka that lai chho lai chuan thak thiam zawhna zawhna ho kha zawhna mek a ni. Hriatthiam loh te, chai te pawh ka nei tun a, pawh chai mek te pawh ka la nei tho. Tih chu vai huaisen taka kan ti lo hian Pathian a ropui a, a dik a, intelligent designer a nih tak tak chuan a rawn reveal zel tho. Chuvangin doubt nei hi pawi lo reng reng. Leh tunah tawi tawiin kan tawngtai anga kan hun hman te kan chho dawn nia. Lalpa chu nung reng Pa Pathian, i ropui zia te, i tak zia te, i awm zia te, Kan hriat thiam phak bak a ropui zia te Lalpa Vawinia thiam lo takin kan sawi a, tin Vawinia khi Pathian te hian zawhna tam tak pawh kan la nei a, hriat thiam lo tam tak pawh kan la nei a, khawngaih takin i thlarau min puang zui zel, nangmah min puang zel a Lalpa, tin eng ang pawh kal kan ila, khawi hmunah pawh thu ila, tu te nen pawh thu ila, nangmah nena kan len dun zel a, nangmah kan chian a, tin midang te hnenah pawh kan rinna chhan fel fai taka sawi thei turin Khawngaih takin thlarau in rawn malsawm ang che. Tuna kan hun hman tawi te atang hian Lalpa khawngaih takin kan rilru ah te critical thinking kan tih ang chin te leh nangmah i ropui zia ngaihtuah chhohna te pawh hi rawn ti ang la, midang te tana malsawmna kan nih theih nan kan hun hman te rawn malsawm ang che. Chung zawng zawng chu i hruai sawm Islam in rawn dil e. Amen.